Pathian tu thiang hlim hilo ngai thlangu galatia bungruk changsari thui lo chiar te ang bumin omsu pathian chu mu si ji ani love mi na the apiang chu mi vek chu aseng bok don sia mani ti salama the tu chuan ti sami chian asenganga thlaraw lama the tu ero chuan thlaraw mi chatuana nuna aseng don ani ti chuan thil thati ining suangu kanin thla da lo zongin ahun taka chuan kan seng don sia chuti chuan hun rem chang kan ang zelin mi zong zong chunga thil thrai tiangu rinna chung te jinga mi chunga iti deu berangu lalpana thu kan siate kan zatan mal so se ole college kan kal velai khanin professor rang kan nei thina ma se chung professor rang kan nei te jinga chuan mi pathum chin sia big hi kan ya mi ze in anglo tak tak mai ni pakhat chu kan HOD nia kan department a khanin head of department ania kalaka phejon aswal mm ka khelawa ni masala a subject a hian A grade mo A plus se khamu har mm maya chang tha le a kan in shet po hianin sang bera A minus B plus ti vel te kha mu de tok khani maya amala hi biak poi har em mai thina abula hian thil han soila mi kha anial tha hi ni deu maya student tam takhan an ngai na lawa tin chumai piala ma chuanin ama hi dik ain ti ve em mai boka kan professor pakhat vele thung chu middle ania khovel thila chun ain update em khan pon ka khelawa technically te academic lama chuanin pangai san em ni hian ka khelem lo amar chu tharang mi em maya ka soi tong khan ano pan lai tanga middle ania nimasela a student de hi angai sakatin zirtira hian amato ka hin chiang ve em mai thina ama thilongom deu mai chu ani na hi za pui ngai lawa tin chu mai piala ma chuanin azir lai te hi thei top chuna tong try pui thina azir lai te la ka hian ril ru sol em put kan thengai lawa tin chu ba ka chuan azir lai te zir zo hian lu chunga kut nga thian tong try thlap te hi ati thindan ania ke mangi po hi ka graduate lim khan hei sar ka ho to dona tin ina ka zuklo local te atia ti chuan kalu chunga kutang hata mi lo tong try a tin chu mai ba ka chuanin akum engmo zat nuwa kanin muwa middle sikhan kaming khan min la ko thei chat mai ni kan professor pakhat ve thungero chu history teacher ania church history kan zir thina chu pa chu patrong bung zat mai ringhut hut mai hinia hostel a hianin din ani thina zirlai no pangte hi atul ani chon a bank re mi alawa a bank pop maya amero chu an siat na turin thok ngai lawa a zirlai no pang hianin kan lom em kan za em mai thina kanglai han tradition pakhat kan neya stage a kan ho tu ten ron din chu hianin kut kan bank thina kut kan ben hin kan za zong le kan respect zong kan lom zong te khu chu kuthi kan bank rei thina kha kan history professor kha chu kut bank thomi a re lei thelo thina ni achan chu azirlai te kha angai saka soitong khan hostel din ani mi pa te chu thuboi hla boi kan lo khovel ram khan tangkal khom mi za rang kha kan ni atu don hostel a khan tlangwal to po puitling to bo ka bank pop maya ma se student council hena thlen ngai lem lo zirlaw ino pangte kha du sak e meba ke mangi peichu anbula hian hei pathfinder kan ting chi master guide zir kha kania hostel a kan oma chopai tur kan nei lo chang thian anu pa hian choi mi lo phun ke thlap thina ka ngai nat em te ni ti chuan chung professor pathum kan ti chu mizoram ron tlovek to ma sabera ka soi kan HOD thin kha mizoram ron kal tum khan cho e som tu mulowa ama chu zirlai tam tak mizoram rang zir suak to kan nei lo ma tia kal don ka chon inti thei ve viwa ma se mizoram ron thlen khan cho e som tu po mu bar lawa tin khoi ange ompoi kan thre to mang lawa achang chuan thokhat lai khan social media live and sermon soi thin ka mu en tu bar po nei lo ni chuti rual chuanin a middle tharau mi deu mai kha chu tun thleng hian khovel ram khan tangin achang africa khomol pu atang te achang te europe atang te US rang te som tu nei reng maya zirlai te hianin an biak ina thu soi se an khuwa thu soi sen du an sponsora thil tam takan ti saka an du saklet me mizoram ron kalpo khan speaker turing kan soma
zilai no pangtam tak thian thil pe kan pe an za em thlan lak pui sup mai ni tin kan professor pakhat tong bung deuh ka ti khami zoro bok aron kal ve to ani po kha zilai no pangte khan kanin hot khoma chote kan ei puya kan ngai na zui em mai ni voini thleng hian kan la ngai na zuya engwange khami te pathum kha karon soi achan kan ei soi chan kan ei ni galati bung ruk chang saria khan chiang deuh me kan mu chu mi in atu apiang chu mi chuan aseng don si ati he khovela hian kan nuna thil thlengte mi du sak kan don le don lo te hi achang chuanin kan vuivo thina he pa hian min du sak lo he nu hian min du sak lo te kan ti thina tin chu mai ba ka chuan min za lo min respect lo emai te kan ti thina ni nima sala he khovela hian du sak na hi thisen in zom pui kan ni lo phei chuanin kan hlo chu ave angai ni tu te nge mi du sak hlo em thin kan mi tai ma te how to te thu oi te midang tho pui thiam te hi du sakan ol em mai ni kan how to ten min du sak lo kan zirtir tu ten kan professor ten kan na tho na kan pu ten min du sak lo kan ti hi chuan mani in en le tila in siam tha tur tam takalo om thina ni chu tiang bok chuan min za lo emai chu ti khati ka min za lo kan ti hi chuan tak taka chuan keima ni nun lama hian fel lo in siam tha tur hi lo om thina ni he khovela hian za na te du sak na te heng hi kan right te right ma hi ni lawa tu right ma ni lo chu ai chu kan hlo chu tur kan thil ti manga kan don lo tur thil te hi ni chu wang chuan ai khovela hian achang chuan hepa hianin min du sak lo lutuk kan ho tu pa hian min du sak lo lutuk tia kan vui hian atak taka chon ma ni mong hli mi kan ni fo thina ni chu mi zia chu thu ko oi tok lawa ka tai ma tok lawa ka thok tha tok lo tina alo ni thina ni kanu hian soi thin chu na sang kan thokemo thok lovemo kan na tho hian kan na hi thiami la tai mai la ti tak zatin thokila mi hian min du sak mai ni mi hian min ti du da tak thelo kan nai thiam leila tai ma leila tlom ngai la ti thina ni adikhi ka ti tol mai he khovela hian chung te nei lo ti te mel khiat nei lo ti te alo ro pui wak lo chu ai chuan kan thok tha em kan tai ma em du sak tlakin kan thok em ti hi he khovela hian thil poimo dai jok chu lo ni jok ani chu tiang bok chuan ka soita kang khan midam tak chu za tlakin an nung lawa za turin an om lawa atopa min za lo kan ti le si thina hei hi abul thuma aboina kan en let ngai lawa engwange za kan hlo lo kan ti chuan za hlo tur hang kan lo khosalowa midang te respect mutur hang kan lo khosalo hi alo ni fo thina ni chu wang chuan papa khathianin ti hian atia poem ka computer a hian ka facebook sira ten ka en lo tha hi aron hung tur zela sira hian nula chelo deuh te ron lang thina eng tin nge ka ti ang ka enani mi asilawa te kan nui kha jang reng khop maya ka pa khana shet lo chu kan thil ena piang ang hi ei social media te atlang sira te site feed ang hin ron om thina advertisement ang hin ron kal thira en tina na amazon phekok en ta relo te facebook in honga facebook lang sira khan I phekok en ang chi kha aron in tar thina nga tinge kan ti jon kan thil ti le kan che je eng kimi aru khianin Microsoft lamte Google lamte pa huel yang chu company lam hian an lo chin sia veka chuan data lo ne khami mak khan kan browser che kan va en zo che kha kan site feed sira kan social media sira te hian an ron da thina tok tar an ron da min lo chui zui reng tin ani chu tiang che chuan he khovela po hian za om na te du sak na te abikin midang kan mel khiat me lo abikin kan mel khiat me lo chu ni lo wanga kan thisen zom pui ni lem lo an ni na tho na lama kan pu te ni emo kan tho pui te an ni emo tu po ni sela min du sak tura kan be sei don chon keima ni hi du sak tlaka kan nun ve phothi angai ni chu wang chon helai bai bu chang ina soeng kan ho du sak tlak hen nun tumila za tlak hen nun tumila ti chuan mi za phur le midang te pona an du sak kan lo ni ve thin don ani lalpan mal min som vek ro se amen